scooter nei tu tikha Puii ti topin a story hi da ta zokila ain angreng ani tikha mi lo hriat sak don ya chuan chun zom na ron da chho zela Bung nga na ruati le Puii chu mani kholam pan to turan ni wangin an phur hlea jingma taka thawin aizol kha Puii chu mangthanan ti ni om takin in chungzol atangin an thlir wang khania in nei na ta na an mamo turangte an leikim thokhat towa tulfete awmani lo chuan aizol an kal le mai an ring to lawani puzing ho chuan an tlan zela anin so bek zela Puii chu motor rui deuh tlatin puzinga chuan adin Puii zuaya aluak deuh bara a chau deuh ema wang chuan kongsira chuan an chola raivak lawa maikala chu ron thlengin Puii chu idu chuan scooter a hian iron chuang jok mai don nge ni irui phei chuan a hreum lutukang atia Puii po chuan hre ru tak chung chuan motora chuan anin ema wangin maikala scooter hnunga chuan a chuang ve ta a anin chhomta kong thachin an thlenga an tlan chak ve hle maya Puii chuan a hlau leka scooter hnunga chuan in vuan tungin atang hle maya maikala chuan lo hrethiamin Puii a hnung von ai chuan min kuala anuam dei zokang ati supa Puii chuan tlan chak lo la nuam zok deyang a lo ti ve boka maikala chuan nui sukin kong tha thui lo theisia awm chuna hi chuan tlan chak ka du ti in arrest chak suta Puii hlau chuan in thlasung le in thiam lo takin maikala chu ko ave chiala maikala du thusam a thleng dikani Mizoram kong hi zong tharai hek lo le rei lo te a chiat nga in a chele thuaya Puii po chuan an tlan muan tak nu chuan rang takin maikala chu a thla ve bok dam dia ngon luta boruak ka nuamin a thiang hle mai thereng sham re chia thom te chuan Puii lung len chu engtin mo tak hian a kai tho riawa a mithla zara langa anui chuak sak nge maikala chuan helai mun hi anuam boka puzinga te nga pa in cholila ati wang chuan Puii scooter chuan ning to bok chuan a ove ngal wata an thuduna maikala chu ti molin Puii po chuan alo ngai thloluk hlea reitok tak an ti nu chuan Puii chuan ka thiani te po chu han varei ve mole ti pa in kong chu clear sek towa maikala ti chu aning deuh to ni an lo la thlen mai lo wangin maikala chuan hunrem chang chu in Puii ka du zia le ka hmangai zia che hi chu kaum dana tang hian i hrathiam ve kanga tiro na thave tok tak kanaya aizola la kan khosaka harsalo ti min hriat Puii towa enga ngemo min du mai lo le ati supa Puii chuan apoi khop mai Michael itlai to ni uzara hi ka hmangai ema midang tan ka thin lunga hian hmuna om to lo ni isoyangin mi thale mi hlotling takinia kaini ta chuan kan phul heinin che ati ve sapa Puii pathloya ya min thlang lo hi chu na ka ti khop mai noi huwa chuan atia Puii chuan enga tu tong ka tangai hriat nge uzara hi pathloi mo kan no pan lai tanga ka mi hriat chian ani hi iri suai emai ti in anui varvara karis lo mai the sin hun hi han kal le det che ila hremayang chumi huna chuan kalau ngak rengang che atia Puii chuan mai kala thil soyom zia chu hrelo hlea angai chu ti thalo deu na in ma se han thu tak khuk Puii vak chia angai lem lawa gypsy ron lang det ta aron thlen chuan an tlan chuak le ta ngala thinglon khuwa an lut chu alo re ruya nopang tlailam boruak loma ponto tak nialpo mu turanom lo chu makan ti hlea nidanga chuan puzinga gypsy lu rualin kholu tir nopang hoin an lo ngal chu zel khania an valut chu kholu tirami puchuam loi te fanu thina wangin mi Puii an lo kal khom sapa thuthleng vel zonin an lo boi sang hi lo nia puzinga chuan chanchin zotin an wai me shwai te chuan voin lama zola pa huana an lo han kala an tui kho cheng an che sual pala lom le ti na chang maya arwang point in ala thleng lawa lumena ngai don ani an ni po chu man mo takin anin lampan chuan an tlana an chaw ve viau nge ya ma se chaw soi thei pon ni lo howat wata mithi in lama chetura kal le chu an rela Puii an ina wa thleng chu anu chuan lo muin anin koa an nu fa te chaw chuan an rive hluta maikala chuan kaba phayange ti in a phaisana pidalin thingpui in tura sompo chuan narin nidanga le tina chang maya Puii le anu chu ina chuan lutin an ti dun mola
chian hun rei tak in muto lo ang mai in anin thalhelin anin ngaya pui chuan zara lo len thin lo te chu zota pidali chuan nang bere om si lawa rei lo te hiron lang zuka thingpui te hiron in zuaya a hole mai zel angai to khop mai che ti in anui hak haka pui po chu nui ve sakin nu mithin lam chu zan lama ka kal mai tiang kaluna bur mai ken bualanga kamu mai don ti in bualin lam chu apan ngala zanri ai hun velania thinglon ko chuan tual ui an u rong ronga an lo bok chu bok hrengai lo tan chuan rap thla khopian anasa ma se chu kho chuan an voi khat riat na nimol heklo mithi an nei apiang in chutiang chuan thimhlim le khofing cha don hian ui ho chuan thom an chua chiam thin nopang ho chu lo ti ti ve nak nakin ui chuan mihring thlarau a hmu wang tin an soi liam maya tuman lo na changpo an shelem lo pui muzal po churon harin anu nen chuan zanria chun kila an sangal sarep ngai ron pek chu siamin puar el ewin an aya zanria ai kham puar ti tlak nan ti in tolaya thutnan siama chuan thuin an malam hun chu angai tu neu newa anu chu kalsanta se lim takin aum thayangem ti te tin voin lama mai kala thu sai kha enge om ziani tang ti te chu ngai tu neu newa chutia ral le lam khuat thira a hoi vo lai chuan a hnunga tang chuan tlangwal senior o thum dut mai hian pui dang pui thu chi lo honem aron ti thum chara edang pui thu ringot ngai tu mai mi te hi ngai ve lo mi ati hlak hlaka zara chuan o ron sei tran tura wang ema ngai lo chela chopo ei lovin mithina tangin iron hoti ka hriat vele karon phei ringem ni atia puipo amangai kianga chuan ati tawin athin rim rei theilo zara chuan athiamang tok chuan thlemin ain soifia vea tongkam thiam lo na te chuan pui chu ahne azual sota zara laka chuan rei athin rim thei thin lo re ngani in chunga chuan lutin pidali chuan zara chu alo beluama nopang thi chu aruangan mudan tele atlak dan te chu zotin zara chuan a hriat dan le a mudan ang chuan achanga pui chuan arap ru hlea ma se a sei chuak lem lawa pidali chuan zara chu choi turin asoma zara chuan a han narviawa pidali line chome tui kan me ngai lo nen kan nei ve chuna ero tikhan zaina lama inin zui le ngal thei ni mai lom atitlata zara bo chuan a hnial reng tu ta biak lawa in thlasung ru tak chuan a o ve ta nge ngeya pui chuan choi chu siam sakin zara chuan ai mol mola pui chuan ai mun chu ti felatuma anu chuan angai lo tikhan daro kal to ro nula le tlangwalan chawang ruang zon nen thing puilum na vela cheturin kalma ro atia an chuak duna zara chuan tiro kanin lama vakal photang hanot lo chuan mizinga kanom don sia ngai angam lo chu lawa ka thom no hi voina tanga ka hak to ka chet puina sa sia arima cheto wathak zuk ka du ti in lam chu ke chuan an pan phei nak naka kong laka chuan kimile rolin en chuan in tokin roli chuan aka ang zuwa kimi chuan lo khap watin zara chu a hlau thong le pui chuan zaran kimi a hmuwa amit meng danglam hal vek chu makati hlea mai kala thu sei kha ngai tu letin thilenga modik lo chu omani ringa angai a tha thei mul to lo zara le pui chu ngoi rengin an kal dun nak naka zara tina chuan lutin zara pa chuan pui chu alo beluama annu pa chuan fanu chei takhian an lo cheya pui chu atira chuan lai ve deuh ma se an han thut rei deuh ta ka chuan nuam po ati chho ve ta pui po chu tlang nel ve veo to in anin nei hun tur te chu an soi hawa an phur tlang tak zitani abikin zara pa chu a phur fal hle zara in ti fel nu chuan mithin lama kal tur chuan an chuaka khuang choi tha thleng tur ron dak tran dek chu amoi hle a fawang lom ni om taka arsiron eng de sep ta chu munom atling tak zetani athale lok chu anin nei hun tur ani to bok nen pui chuan achak rolin a hupor viau maya zara chuan tunma a phur nang kha nei to lo tla thian pui chuan a hria hanzo dutla a hre si zara mel chu angui tlatin a hria ni mithin kot chu thlengin zola chuan alo nga ka michael le kimi po han lo thudun le to zara chuan kimi le role chu a hel rutlata anom lo na lama chuan an pathum chuan an thu ve ta a
zanaraya pui zang kham chuan inti thoven pa in chuak lokang ti in zara chu soma zara pon zunram thiar lo ka du ve tho boka wangin nuam lo tir tak chung chuan an chuak ta thawa pon an chuak chia ti chuan YM president chuan iron chuak rem chang e mai tuin tur hi min lo chopui te ti in noi huwa huwa chuan zara chu alo som fiama zara chuan apui ve mai boka kimi chu mithin piat kotzola chuan alo va phaya ruale chu chuak ve ngal watin pui hne na chuan mi in kara boina thlen tu ni hi sheomiti ve lo em ni za poi zaklom ni I pasal tur thuruk hi ka shil kheri du lo chuan ama hi zoto tham lo ti hriat tak chuan han tia zara aron chuan hu chuan ruale chu alut le daya anin kalpel tur chu zara chuan amel rum hle chu zan chu liama pui chuan zara chu zot ngam chia silo hian aring hlel ve ta viawa ma se chana hlau boxi amangai chan tura a hanin chan chin chuan sheomatil tuk chu atot up hian ain ria zaran chula ti huna asoi chuak mayang tin minti boyan du wangin min chai vel mai mayaniang atia mani le mani nem chapin ni chu amangral ve bek beka ni tin mai chuan anin nei hun chu anai tial tiala ma se tunma an lim nang kha nei talo tial tialin pui chuan ain ria thil dik lo lian tak in mung ro chu a omani tia ria chu thil hriat chian a du na le hriat lo to padu na chu an zat vel hial ta veang zir top ni tlai ania pawang tlai ni tlatur chu amoi tak zeta ral le lam tlanga chuan ro mai azam chia ya van borok la chu athiangin amoi em mai boxi kola ni asen phu ta varanda tang chuan a thlir dau dawa lo sul thereng an sham chia nopang kot chu alam pan tumin anon au phelo lova annu le pate lo sul hong wa pa in kot chua an pon tau le donani an kom thlang pui nam ta chu pheng philipin di vel ta chuan ron bomin anin lem ziaya savaten chu hun chu an lom bik ni om takin an chiarin an sham chia pui lung len chu ati thau tlata khotlang lung len ni berin asia chutia ama chawa lungleng taka azai re lai chuan ruati chu ron lutin thiani shildu chekana yania ti in awa aw ngala anti ti zui ngal bora varanda chuan an thudun ngal anin mudun chu an phul hluta an saitum tak an sai ma chuan an rile hluka an ti reile ta phian maya pui chuan engmo ithil poimo soitur chu ron ti chuak baten ruati chuan idon tak ente kimikha arai voina subcentera kakala michael len an ti ka sia ka ngai tharua ti tla kan tum de urawa michael chuan phal lovin kimi po chuan apai tlang ve don ta niang atia pui chuan makti mel takhian michael fa chuti naim ni ativata ruati chuan ani lo mel apa mingan soi mialo mien ron kala kan lu thota engma soilo ang mai an omzui le tapaka makkati lutuk ati zui bora chutia anti ti mek la chuan puinu fe hong chu ron lutin ruati po chu a ho ve zui ngal maya thlai nga zan ania chu zan thlaeng chu khovel din tirata thlabial ber zan le moi ber zan ni mai hian pui chuan a ria zandanga ati thindan bokin in chung chet vel azon hu chuan an kotlaya thutnan siama chuan avathulea perpong lam le sham le chia thom ta chu atan chuan rimoi an changtai mo ti mai turin uluk tak hian angai tha chutia athut lai chuan scooter ron rivung vung thom chu ria in anui saka zara chu scooter nen rodin khalphai trak in anunga chuan chingchang nen zuala aron chuang ve boka pui te kot zola chuan ron ding datin pui chuan alo nui sena thlaeng noya chuan zara chu pui chuan amu mel thazol hlea a scooter ron khalte chu in me ati thar em maya thlaienga zan thlaeng noya atlangwal du thu sam a han mu chu khovel ta chu moi thar riau hian a hriani zara ta thian don chu ron chukin pui thutna chuan an va thu ve ngala an pathum chuan thlaeng lom chuan an zaya zola chuin chunga valutin thingpui min lumna changla hremang silo ti in amain thingpui chu avain lummol mola zara chuan chu hun chu rem changa lain pui chu akwa katai ni hun tur hi ka ngak lelani ati supa pui chuan tuna poita kan reng tolom ma se ka hlau thongani thil dik lo thleng tur ang hian ka hretlata ati chuara
zara chuan thilingai tu na sal tukani kha kai chu ka phur to lutuk tin pui kutwana khal niap niap pa chuan zanin hian ron ho to maila tlangwa senior nu pui ni ichak to lom ni tin anui suka pui chuan chak to e karon ho to mai don nge ni tin anui ara zuala churon chuak lolin aron khu khara ka kalson hun chung rei lo te po in lo thalhela min lo ning ru om hle mai aron ti bong bonga pui chuan yom lawa kan zai tui thei si lawa kan lo ngak chen hi alo ti wata anin fiam ton seka an lim tlang dar hle hun kal le hretin November tha ania zoram bawruak chu avot vur to a thinglon khwa chu avot zuale mo ti mai turin thasik an dong ma pui ta chung kwa po anin buat sei ve sapa puan pui som turte ngai tu in an buai ve hle ni khat chu role chuan pui chu muin thei hai tlanga tun chol ni hian nangma chawin min lo mute thil hril tur cheka nei apoi mo tak zetani atia pui chuan alo oliam ve maya ma se a thian nu hne na chuan a soi sha ma roti chuan kalokal veang ti in kalpui tum thule ama chaw chuan thil thalote a thleng palang ti in kalve chu tum viau mai ma se pui chuan engma thleng lawang role hian min biak du na nei thin reng in ka ria a hu phur ve nga nganiang min hel zuk zuka achang le min biak chak mel deuh hian min thlir le wang thina thilpui mo tak ani nge yang tin a soi siama zara te lampo anin buat sei ve map reng mai zara chu office lama vakalin mai kalanen chuan office kota in tokin mai kala chuan anin nei nei tur te chu azota zara chuan changin kalve ngai tur chuan asom ngal bok mingte chuan uzar rezai hi min lo phopui te tin a lo aw ngal wata zara chuan nangla hi karon thlen hun hi ichang charem ni alo tile ngal thuaya mingte chuan henglai office na thok zinga hian i man bera kalo chang che ni hi atia zara chuan ka man lo ka pui pe lo che tin office a chuan lu tuma mingte chuan chabi ka pe om lo che ati ve mak khoi hetiang zang lu tuk tin rezai chu a zon puya karle chu karon kaldon lo nia chol kala in nei ni khai pa te khana lo hayange nang chu ka som lo che ati zui ngal zata mingte chuan uzwala le puin min som dai to i thu lo ti pa chuan anui ara shrimmin i chol reng ani lom ni chol lak dil te ngai ve mi ati le kher chu zara ngai dan ni lo chuan atu khoma beng zawa anti chin dan pa ngain anin le ta zara zara chuan thingpui mun ron peng che in nei nai kalve tu chuan tin office lama chuan alu san taria zola chu office a chuan ron kalin zara hena chuan sunday a rolin thai hai tlanga ron kal ro se ti chenia tin aron shila mingte chu ron lut ngalin uzola chu yom ti ka lo shelawa ka siam kep me lo che ti in thiam lo mel deuh chuan a hantia zara chuan wasiam le la ni mai lom thil har po ni lo muang ban chak chuan lo ti ve le a mingte chuan nangla hi muang chang hian i ngala tlangwa senior phun chiar hi ka hne nia nupui nei wat ro tin zola thingpui tur chu awasiam le ngala akal hlan chuan zara le zola chu khun khan takin an lo ti tia zola chuan kan tum tlang meu mai sia roli le kimi hi an ka kan hup chu angai ni ati chara zara chuan kimi chu ka hup thai maya roli zok hi ni boi thak sunday a chuan sei chuak lo tura han min ka tum donia atia zola chuan mingte thingpui ron da tur ron lut chu a thlir dau dawa zara chuan chutia mingte zolan lo thlir dau amu chuan angai zong ani ti arin hlalna azwal sota tunma pon mingte bula hian alai rut sel hian a hrathin mingte ron lutin zola thingpui apek don lai tak chuan zara chuan zola engtin mo mingte chu ibem ngam lo mo ati zawa zola chu alai chhle mai mingte la chu tianga zara na soita ka wang chuan alai vele nu noa zarbong yovar tin abiang ta chu aza wang chuan a sen up apa ranglutuk chuan a chuak le ngal wata zola chuan chu tianga zara na soi thut chu sha thiam lo hlea zara hria thiam thei turin alo tilang thin nge ni ti ta chu ngai tu aneu newa chu ti rol chuan alom ru hle thung anin ena an nui dun tangwata zara chuan tlangwal senior ni rei don tlat ma kalak pui lo cha chuan nangman na chang hrelo ti na han fiam zui khera chu zola ngai dan ani chia lo deu nge ni nangpo kumsom ni chuang don ngai zong nei lawa iom hnuwa tleirol pakhati bum tluve shama in ti thei vak bik turin ni moni ti in nui sak pa chuan a fiam let zawa
zana nia thinglon kho boruak chu avot viau to a ma se zara chuan thlasik boruak hi nuamati zok ma anin bulbung noya chuan thuin ati fo thin danin thingpui sen hang domin ake khokher chung chuan a thingpui chu a in le khal khal thina van lama chuan thlasik kong ain khamtlang riaka siruk chiang vak lawin alang thei to bok thlabula chuan thlaena troi om tum ni om hrimin arsi pakhat chau fia takin ading ve kala zara thutna bulvela chuan perpong lamin thom ron chuain an ram chia zara chuan angai thawang wanga a hun liam to te thlir kir chungin ama hun tur chu angai tu mel mela ruality soikha hre chuak thutin ingatan ngemo kimi chuan min ti le kan soi fel vek toin ka hresia nge aril ru hi thak le jok niang le ti in aril ru chu a ha ru hle a zola te in chung chu nidang ang bokin an buai le nuaya zola chuan in chung bung ro chu vom dar chuwa in engkim hi ka tin in ring vekem ni that ka tumpo le ka sual hi in mulian ani hi kapa poisa ru du tur khapa rilu re thai chu kan ilove hein hi ka chua sanang karon ho to mi lawang ati khar khara kongka khar thuin anin chu a chua sana apa chuan ron ho to su yo mai hian i om lovin kan lim jok ti na wa auzi sha ma pe muak chuan amak tok e mai ala ti chiang em ni ati wata zola pa chuan ama bak in an omlo tu in nge la chuangang ati vin chara zola chu kalsana tummek anun luya chuan let lein piziri tap chak zola chuan a thungoi renga piziri chuan alo beluama tunlai ivare ve ingai om mai dona lom ti na lo nu ivara zola chuan chulai mi te boruak to nang chu atong ve lo ti hriat takin angui ngiaya piziri en pa chuan zalo ti hriat tak hian anui lui saka tikte khat chu alama tap chak zola chuan a thliker kera khoya nge omang holela chu hatum to hau silo zanaraya akalna tur lampo shelem lo chuan a chuak topa zarate office lam chu apan topa an office bul lam khuang kong bula chuan thuin van lam chu hoya ango renga achang le leilam abi le ngurungura arum le hak thin chutianga beidong taka omlai chuan abula hian nula pakhat ron kalin hlaumel tak chuan aron pana zola chuan alo ngai sak haulo zola chuan chiang vak lo chuan a han ena mingte lo nia mingte chuan ava po thangam che lo ma se han thlek chianga zola ni ti hriat nu chuan pan nain uzual hetai ngai ti ivan rui melve ti in lauru deuh tak chuan abula va thua zola chuan kati pal lo ti hlau thong chene mo ka kalange atia kalahan tuma ading thut chu adu aina lo rui ni ti hre chuaka aum na tang chuan a let topa aron thau pai le chuanga mingte chuan tiro lo lu dro ti na kai phaya mingte hetianga min mu hi ka sak hle mai atiba nia ya mingte chuan nie ingai to done mukatia kalo lom ve nen ati char chara zola chuan sual hi zong bansan hlei theilo alo ni ni hi kathisena hiana bet to niange ti na chang maya ina chuan an luta mingte chuan uzara kan phone sakang che ti in an landline lam chu apan ngala zola chuan mingte kati boi hle mai che ka chuak le zokange ti in chua han tuma mingte chuan ti kha chuan khoya mai kal theilawang lo mai ro ti in phone amanga a phone man lai chuan mingte pa chu room atang chuan aron chuaka e khai zola chu ron leng ani mo ivan velve ti in a benga luama zola chu in sum ti hriat tak hian nia pu karon lut ve zokani hi idam mo ti in ban tak chuan a han tonga tunlai chu kadam lai takani e naktuk thoma ka ngai sia ka mut salang che ti in tuin turlak pa chuan room lam chu apana mingte chuan zara chu phone thain raivak lawa chuan aron thlenga chanchin ta chu zotin chutianga anun nga ya a han let le chu poyati ema ma se anun buai nuai chu hrechianga han dem vak theini na hrelo mingte bula chuan office chabi karon keng mi alawa a spare khain kol thawin ka ria kan ria tin mai donem ni atia mingte po chuan iti dan ani mai tia changin chabi chu apea office lama chuan anin ko lut taria zara chuan mingte hei tunkar to pa hian kan pu ten ron kal don sia office thil khoi tur kalanga boknen I thai angin min lo boi pui sak mai te a ta hian I lo ria tiranga ti in angen ta topa zola la chuan thian pa boi pui ka ngai lo kamu top thei ti hian zanen chu ka ria kanga naktuk lama kalo chokang kalong mingte nangpo vamuro ti in buluk luk chung chuan aron tonga mingte chuan nui sak pa hian o kan boi pui chak chelom le ti in alo chang fiam zawa
zara chuan ni mingte ka phai o tin lo boy pui zui tur chuan amit mai zo boka mingte chu abung ngawa zara phai nu chuan mingte chuan sin tur te va pein chuata chuan mutna apha saka zuala chuan mingte mel tha ka ti thei zia cha hi isiam ma se kai ni ang tan chuan wanara angini sia nang chu I that lo na lai seidon chuan zon fe ngai inia idu om lutuk te hi kan du ngam lo na cheni zela mel thalu tuk te hi kan tan chuan a thalo ma zok midang hel tu che an tam don sia chu wang chuan ka ban phak lo pangpar moi chu lei tang hian ka lo thlir wong thin chia engtika ma ka nei phak lo inisia ma se nang doiro ka ban san thei chuang si lo chu ni hi atia a ir uka mingte chu anwe zaru hlea in sum ti hriat tak chuan uzola chu tong ka mi va thiam ve min ti lai ve ka lom tin anui maya ma se zolan alo du ve rengte ama le ma ain sit lutuk te chu a khongai ru hlea harfi manin ton le huna a sei chuak le ngamani chuan ti pui a chak hlea engtine motala zolanun hi siam that thai ain ring ani zan huna liama zola chu luna deuh bur chuan an thawa ma takain siamin an khopia zo chuan khuwa chuan phain tatang chuan MST bus chana aizolama ani ni tura hantal chu atum tatopa a thian pa po chu engma hreloin akal san tamaka an khwale chung ta chu ngule to ngai lo turin thutlukna asiam felta zara na ria chu poyati mema ma se akal na tur lama hrebuk silo a thian thaber chu a chan ta in ngain izan lama alo kal san ta chu ain chir hle a ma se ti theom to silo mingte rezai kara chuan lekha lo nut che in thu toite alo ziaka izana wang khan poi ka tilutuk min lo hrethiam donia etan hriat nuam lo turte kalo soi ni chuan min ngai dam donia khopui lama nun bul tran turin ka kaldona kakma chu kakma chon ve nok anga pathian zara in mule hun te po ala mana engting ni ai mu chuan idu tlak ni turin katling tok ve to mana ilaka karil ru hi ka han puang ve reng ange kadu tak zet cheni chuan ka thian pa hena khan thupa min lo choi sakang che zo chuan khuwa ka phayanga MST bus kanan man chuan aizol lampan hal ratum mani min lo ngai to su se ti te chu hi lo ziaka chu le kha chu an chiar zo ve le chuan zara chuan a scooter chu tinungin zo chuan lampan tum chuan atlan ngala mingte chuan aw vakin ding tur chuan atia zara chu ding data tuk thon e kham hun om vela bus chu achuak chawanga kan lanang manang atia mingte chuan ka local ve du ka thu soi chu oyang kan pahnia kan soi chuan kan roilet le thei memang ti in kal ve chu dila zara chuan ama kal chu du viak ma se in hial na huna omlo ti hria in chuang ve tur chuan atia an tlan chuak ta ngala zo chuan bus na chuan an lo thu khom lai towa an bul loka chuan ser thom le thei chi sang zual ho chu an lo thu ve lai boka an ridar dara nufa aizol kal tumte a then bazar turte a then in lo tumte in entir turte le chung te lo turte an ni nok loma zola chuan enge han ti veang khoya nge han thlenang ti te chu ngai tu neu newa ma se an khuwa anun som takai chuan hriat ngai lo rama ama pon hriat ngai lo na muna thil thar ma chon chu achak zokani basu aron thlen trep to thu soin an lo ngai chang thap to a zara le mingte po scooter chuan achak thayang berin an tlan zela zo chuan khuwa chu an lu don nai to a kong a thawak lo bok nen an du angin an tlan chak thei lo ni zo chuan khuwa an valuta bus tan lama chuan tlan harin bus chu alo ding ran to a an va mu phaviai veya zara chu ding datin a thohala an nang man chu alo playa chutia an han din chol det lai chuan bus chu atlan ti amu theita zara chu ring taka awin loading turin ati an shephak box silo chak takin atlana an phaman to lo an tlan liam mana han zel turin an petrol te atam box silo thun bel na tur poisa la an nei der silawa zara chuan a thian pa chu chanta in ngain alung ngai hle a aizola chuan chungten nei lo te chianga nei poni se a thian pa chu hre chianga a pan don lo te chiang engtin tak hring nun han mangang mo ti in muang chang chuan an let nak naka a ke korip te a cheng som ni noi a chu phorin thingpui dora chuan thingpui inin muang chang in thinglon lampan chuan anin khal ho ve le tabau bawa mingte chuan zualami zia in thlashung dem te mi pui sei lau takani na te ama adu ve reng chunga alo ze preng te chu a khonga in ami zia te chuan a ne riawa
hun tha zoka in tong le a arui hlauti haban san ngei theinan ari lu chuan atong trai tang ngota o khati zung kha han ni le phot se ngai thatu zong zong te min lo subscribe a min lo like a min lo comment sak turin ka som chiwa chuanin in pai chuan share le comment kha min lo ti sak le